Ngaithlatu duh tak, Pathian hmingin chibai ka buk a che. Tun tum chu kan hman zawh tak Pentecost lam thlir kirin Pentecost chhiar dan chungchang rawn sawi kan tum dawn a. Pentecost chhiar dan chungchangah hian hman atanga tun thlengin inhnialna a la tawp thei lo a. Pathian thu atangin enge dik ber ang tih zir ho kan tum ang a, Pathian lehkhabu chu endikna dar mum khaia hmangin ngun taka min lo ngaihthlak sak turin kan ngen hmasa cheu a ni. Awle, kan sawi turah kan lut nghal mai ang a, Leviticus bung 23 chang 15 leh 16 ah hian Pathianin a hnam thlan Israel te hnenah Pentecost chhiar tanna tur leh a chhiar dan tur chu ti hian a hrilh a. Chawlhni tuk tuk leh then thil hlan buh phal in rawn ken ni atangin in chhiar ang a, chawlhni vawi sarih a tling tur a ni. Tin, chawlhni vawi sarih zawh tuk ni 50 ni chuan Lalpa hnenah buhbal thil hlan atan in thlai thar in hlan tur a ni, a ti a. Pentecost chhiar tanna tur chu a hrilh chiang hle a, chawlhni tuk tuk leh then thil hlan buh phal in rawn ken ni atangin in chhiar ang, a ti a. Chawlhni tuk tuk leh tih hi hriat a awl zawk nan chawlhni dawt a ni tiin sawi mai ila. Tichuan, then thil hlan buh phal an ken ni chu chawlhni dawt a ni a ni tih kan hre ta phawt a. Pentecost chhiar tanna tur a nih avangin a pawimawh em a. Chiang zawk a hre turin a hma chiah paragraph Leviticus bung 23 changkua atanga 14 thu hi kan zir hmasa dawn a ni. He paragraph hi kal hlen leh chhangdawidim tel loh kut tih thupui hnuaia awm a ni a, a awmzia chu kal hlen leh chhangdawidim tel loh kut chhunga an tih tur thupek a ni. He paragraph hi Bible thenkhat chuan subheading an pe a, rah hmasa seng kut tiin an dah a. Tin, tun tuma kan sawi tum ber chu Pentecost chhiar dan a nih dawn avangin a sei lutuk loh nan thil hlan lam kha chu kan chhiar kan dawn a ni. Awlei lo chhiar ang. Lalpa chuan Mosia hnenah, Israel fate hnenah heng hi sawi rawh, ram ka pek cheu in thlen huna, buh in seng hunah, In buh thar hmasa phal khat chu puithiam hnenah in rawn la tur a ni. Ani chuan Lalpa hmaah buh phal chu a then ang, pawm in nih nan. Tin, chawlhni tuk tuk lehah chuan puithiamin a then tur a ni. In Pathian tan thil hlan chu in hlan hma chuan a chhangin emaw, a kanin emaw, a vuiin emaw in ei tur a ni lo. Hei hi in chenna apiangah in thlah kal zel te thlenga kum khaw dan tur a ni, a ti a. He thupek hi ramtiam an thlen huna an tih tur a ni a, thlalel zin kawngah kha chuan mana an rin avangin a ngai lo a ni. Ramtiam an thlen hun erawh chuan buh sanghar thar rang barley phal khat chu chhangdawidim tel loh kut hun chhung a vip ni 15 leh ni 21 inkar a Chawlhni dawta nia puithiamin a then dawn avangin thar hmasa phal khat chu chawlhni tlaiah an at lawk thin a ni. Mahse, a vip ni 15 leh ni 21 inkarah hian chawlhni pathum lai a awm a, chungte chu chhangdawidim tel lo kut chawlhni hmasa a vip ni 15, chawlhkar Sabbath leh chhangdawidim tel lo kut chawlhni hnuhnung a vip ni 21 te an ni a. Chutiang chu a nih avangin Pentecost chhiar tan ni atana a pek chawlhni dawta ni a tih chu a eng ber dawta ni nge ni ta ang le? Chawlhni pathum te zinga a tawp ber a vip ni 21 dawta ni, a vip ni 22 hi chu kut pawn a ni tawh a, then thil hlan kha kut chhunga tih tur a nih si avangin a vip ni 21 dawta ni chu inhnialna pawh a lang pha lo a ni. Chuvangin a vip ni 15 leh kut chhunga chawlhkar Sabbath chu kan buk tur a ni dawn a. Farisaite khan kut chawlh ni, a vip ni 15 dawta ni, a vip ni 16 atangin Pentecost chu an chhiar tan a. Vawiin nia Jewish community chuan Farisaite tih dan zuiin a vip ni 16 chu Pentecost chhiar tan niah an hmang ve a ni. Sadukai te erawh chuan kut chhunga Hapta Sabbath dawtani Sunday atangin an chhiar tan a, anni ho kha Temple awm chhung zawnga Temple leh a rawngbawlna enkawltute an ni a, an chhiar dan hi tam takin an zui ve bawk si a, Pentecost chhiar tan ni inang lo pahnih a lo awm ta der a ni. Chuvangin Aviv ni 16 atang leh. Kut chhunga hapta Sabbath dawta ni Sunday atangin kan chhiar ve ve ang a, Bible-in a chhiar dan tur tehfung a pek chu a engin nge mil zawk tih a lang mai dawn a ni. Awle, Pentecost chhiar tan ni pahniha lo awm dan kan sawi tawh a, tunah a chhiar dan tur lamah kan lut ang a, a chhiar dan tur chu Leviticus bung 23 chang 15 leh 16 ah a pe a, he thu hi lehlin dan chi hnih a awm a, chungte chu han tarlang hmasa ila. A pakhatna chuan chawlhni tuk tuk leh then thil hlan buh phal in rawn ken ni atangin inchhiar anga chawlhni vawi sarih, seven Sabbaths, a tling tur a ni. Chawlhni vawi sarihna tuk atang chuan ni sawmnga inchhiar anga Lalpa hnenah chhangphut thar thil hlan in hlan tur a ni, a ti a. Hei hi chawlhni vawi sarihna tuk atanga ni sawmnga chhiar tur ni loin chawlhni vawi sarih zawh tuk Ni 50 ni chuan tih zawk tur a ni. A pahnihna chuan chawlhni tuk tuk leh then thil hlan buh phal in rawn ken ni atangin inchhiar anga chawlhkar sarih, hapta sarih, seven full weeks, a tling tur a ni. Chawlhkar sarihna tuk atang chuan ni 50 inchhiar anga Lalpa hnenah chhangphut thar thil hlan in hlan tur a ni tih a ni a. Hei pawh hi chawlhkar sarihna tuk atanga ni 50 chhiar tur ni loin chawlhkar sarih zawh tuk ni 50 ni chuan tih zawk tur a ni. He tehfung hi Pentecost chhiar dik nan a pawimawh hle dawn a. Then thil hlan buh phal an hlan ni leh Pentecost inkarah hian lehlin pakhatna chuan chawlhni vawi sarih a tling tur a ni a ti a. Lehlin pahnihna chuan chawlhkar sarih a tling tur a ni, a ti thung a, a dik zawk chu a awm ngei dawn a ni. Thenkhat chuan chawlhni vawi sarih tih leh chawlhkar sarih tih chu eng nge danglamna? A inang reng lawm ni kan ti mai thei e, mahse a inang lo a ni. Chawlhni vawi sarih a tling tur a ni tih awmzia chu an chhiar tan ni atanga Pentecost inkarah khan chawlhkar Sabbath vawi sarih a awm tur tihna a ni a. Chawlhkar sarih a tling tur a ni tih awmzia hre tur erawh chuan chawlhkar awmzia kan hriat hmasak a ngai dawn a. Hebrai hoin chawlhkar an chhiar dan chu Pathianin lei leh van a siam laia a duan angin ni sarih bi, Sunday atanga intan a, Sabbath a tawp hi chawlhkar khat chu a ni a. An chhiar tan ni atanga Pentecost inkar kha chawlhkar sarih a tling tur a ni tihna a ni. Heng thute atanga lang chiang chu Pentecost hi a chhiarin an chhiar thin tih hi a ni. Tichuan Lalpan chhiar tan ni tur a hrilh ang ngeiin chawlhni dawta ni then thil hlan buhphal an hlan ni atanga chhiar tanin ni 44 chu nitin tlai ni tlakah an chhiar a, chu chu Counting of Omer an ti a, tihian an chhiar thin a ni. Entir nan, a ni khatnaah chuan vawiin hi Omer chhiar ni khatna a ni, an ti a. Ni riat a nih chuan vawiin hi Omer chhiar ni riatna a ni a, chawlhkar khat leh ni khat a ni, tiin an chhiar a. Ni kuana a nih chuan vawiin hi Omer chhiar ni kuana a ni a, chawlhkar khat leh ni hnih a ni, an ti ang. Chutianga chhiar chho zelin ni 23 a nih chuan vawiin hi Omer chhiar ni 23 na a ni a, chawlhkar thum leh ni hnih a ni, an ti ang. Ni 38 a nih chuan vawiin hi Omer chhiar ni 38 na a ni a, chawlhkar nga leh ni thum a ni, an ti ang. Ni 49 a nih chuan vawiin hi ni 49 na a ni a, chawlhkar sarih na a ni tiin chawlhni zat ni loin chawlhkar zat an chhiar a ni. Tin, Mathaia bung 28 chang khat thu a, tho leh Yeshua hmuh tum a, Mari Magdalini te thlan kal ni kha Bible letlingtute chuan ni sarih ni hmasa ber, chawlhkara ni hmasa ber, first day of the week, tiin an dah a, mahse tawng bul zawk Greek tawngah chuan Mian Shabbaton tih a ni a, a awmzia chu first of the week, Chawlhkar pakhatna tihna emaw, chawlhkar hmasa ber tihna emaw a ni a, chawlhkar sarih chhiar chhoh tura chawlhkar hmasa ber, chawlhkar pakhatna tihna a ni. He thu pawh hian chawlhkar zat an chhiar tih a kawk a ni. Tin, Pentecost hi a hming atang rengin Shavuot, chawlhkar kut, tih a ni bawk a. Tichuan kan sawi tak zawng zawng khan chawlhni zat ni lovin chawlhkar zat an chhiar tih a kawk vek a ni. Chuvangin chawlhni vawi sarih a tling tur a ni tih ai chuan chawlhkar sarih a tling tur a ni tih chu Pentecost chhiar nana tehfung dik zawk a ni tih a lang a ni. Awle, A practical in han chhiar dawn ila, nikum calendar hmangin kan chhiar anga, Farisaite tih danin Aviv ni 16 atangin ni 49 chu han chhiar hmasa ila, ni khat, ni hnih, ni thum, ni li, ni nga, ni ruk, ni sarih, ni riat, ni kua, ni sawm, ni 11, ni 12, ni 13, ni 14, ni 15, ni 16, ni 17, ni 18, ni 19, ni 20, ni 21, ni 22, ni 23, ni 24, ni 25, ni 26, ni 27, ni 28, ni 29, ni 30, ni 31, ni 32, ni 33, ni 34, ni 35, ni 36, ni 37, ni 38, ni 39, ni 40, ni 41, ni 42, ni 43, ni 44, ni 45, ni 46, ni 47, ni 48, ni 49, a dawta ni ni 50na chu Sivan ni rukah a tla a. Kum tin Aviv ni 16 a kan chhiar tan chuan Sivan ni rukah a tla ziah dawn a ni. Lalpa inkhawmpui thianghlim pasarih te zinga paruk te hi a ni leh a thla vuah nghet sa pek a ni a, Pentecost chauh hi a ni ngheta pek loh awm chhun a ni a, kum tin chhiar chawp ngai a ni a, chuvangin a ni ngai rengah a tla thei lo tih kan pawm a pawimawh hle a ni. Tin, Pentecost chhiarna tehfung pawimawh tak chawlhkar sarih a tling tur a ni tih hmangin han teh leh ta ila. A chhiar tan ni Aviv ni 16 hi nilai ni a nih avangin a tlar hmasa ber hi chawlhkar a tling lo a, a dawt tlar atang chauhin kan chhiar tan thei anga, chawlhkar khat, chawlhkar hnih, chawlhkar thum, chawlhkar li, chawlhkar nga, chawlhkar ruk, chawlhkar sarihna. Chawlhkar sarihna tur hi a pum zo tawh lo a, chuvangin Aviv ni 16 atanga kan chhiar tan chuan ni 50 chu tling mah se chawlhkar sarih a tling thei lo a ni. Kut chhunga Sabbath dawta ni atangin ni 49 chu han chhiar leh ta ila, Aviv ni 20 atanga chhiar tan tur a ni dawn a, ni khat, ni hnih, ni thum, ni li, ni nga, ni ruk, ni sarih, ni riat, ni kua, ni sawm, ni 11, ni 12, ni 13, ni 14, ni 15, ni 16, ni 17, ni 18, ni 19, ni 20, ni 21, ni 22, ni 23, ni 24, ni 25, ni 26, ni 27, ni 28, ni 29, ni 30, ni 31, ni 32, ni 33, ni 34, ni 35, ni 36, ni 37, ni 38, ni 39, ni 40, ni 41, ni 42, ni 43, ni 44, ni 45, ni 46, ni 47, ni 48, ni 49, a dawta ni 50na Pentecost chu Sivan ni 10 a ni. Chawlhkar sarih a tling em tih han en leh ta ila, Aviv ni 20 atanga chhiar tan tur a ni a, chawlhkar khat, chawlhkar hnih, chawlhkar thum, chawlhkar li, chawlhkar nga, chawlhkar ruk, chawlhkar sarih, chawlhkar sarih a tling chiah a, chawlhkar sarih zawh tuk chu Pentecost a ni. He chhiar dan hian Pentecost chhiar dan tura pek tehfung zawng zawng a mil vek a, chuvangin Pathian thu anga kan kal dawn chuan chhiar dan dik zawka pawm tur a ni ang. Tin, he chhiar dan atanga lang chiang em em bawk chu chawlhkar sarih chhiar tur chuan a chhiar tan ni chu chawlhkar intanna Sunday a nih ngei ngei a ngai a ni. A awmzia chu Pentecost chhiar tan ni. Then thil hlan ni, Sabbath dawta ni chu Sunday a nih ngei ngei a ngai tihna a ni. Chuti a nih chuan he Sabbath pawh hi Kut Sabbath ni lovin chawlhkar Sabbath a ni tih a chiang nghal bawk a ni. Tin, Pentecost hi chawlhkar sarih zawhtu ka thleng a ni a, chawlhkar a ni tawp chu inrinni a nih avangin chawlhkar sarih tawpna pawh inrinni tho a ni dawn a. Pentecost chu chawlhkar sarih tawpna inrinni zawhtu ka nih avangin Sunday-ah zel a thleng dawn a ni. A tarik ni erawh chuan nikum 2024, 5784 Anamundi-ah chuan Pentecost chu Sivan ni sawmah a tla a, kumin hi chuan Sivan ni sawm a ni tawh lo a ni. Awle, then thil hlan buh phal an hlan chhan leh a entir te han tarlang tel ila, pakhatnaah chuan Leviticus bung 23 chang 14 chuan, In Pathian tan thil hlan chu in hlan hma chuan a chhangin emaw, a kanin emaw, a vuiin emaw in ei tur a ni lo. Hei hi in chenna apiangah in thlah kal zel te thlenga kumkhaw dan tur a ni a tih avangin Puithiam chuan barley thar hmasa phal khat chu Sunday tukah Pathian hmaah a then a ngai a ni. Tichuan puithiamin a then tur. Barley thar hmasa phal khat aa chhum ceremony chu Changdawidim tel loh kut chhunga chawlhkar Sabbath tlaiah Jerusalem ruam Kidron-ah puithu takin an nei thin a. Chu chuan Yeshua mithi zinga ta tho leh hmasa ber a entir a ni. Tirhkoh Paula pawh inti hian a ti a, Messia chu mithi zinga ta kaihthawhin a awm tak zet a ni, muhil te thawhhma hruaitu a lo ni ta, a ti. Sabbath tlai ni tlak dawn kherah an at thin khan Yeshua thawh leh hun tur a hril chiang hle bawk a ni. A pahnihnaah chuan Leviticus bung 23 chang 11 chuan barley phal khat Sabbath tlaia ah chu Chawlhni dawta nia puithiam chuan Lalpa hma a then ang pawm in nih nan a ti a, hei hian buhphal ni loin mihring a kawk a. Pathianin bawhchhiatna avanga a mark tawh mihringte pawm an nih leh theih nana puithiam lal ber tho leh Yeshua rawngbawlna chu rah hmasa seng kut hian a entir a ni. Ni thum leh zan thum a kim a, thawhlehna a thlen dan leh van biak buka a inhlanna Johana bung sawmhnihna tarlan chu chhiar chhuak tawh loin a sawiin sawi mai la. Ni thum leh zan thum a kimna Sabbath lai ni tlak ve leh Mary Magdalene chu thlanah a kal a, lung chu thlan ata lak sawnin a hmu a. Tap chungin thlan kiangah a ding a, kunin thlan chhung chu a bih a. Vantirhkoh pahnih puan var sinin Yeshua ruang Zalhna hmunah chuan pakhat a lu lamah, pakhat a ke lama thu a hmu a. Anni chuan, Hmeichhia, engati nge i ṭah? an ti a. Ani chuan, Ka Lalpa'n kal bopui a, an dahna chin ka hriat loh vangin, a ti a. Chutih lai chuan a hnung lama Yahshua ding chu a hmu a. Yahshua tih a hre lo a. Yahshua'n a hnenah, Hmeichhia, engati nge i ṭah? Tunge i zawn? a ti a. Ani chuan huan pu emaw a ti a, Ka pu, nangmah i la bo a nih chuan i dahna hmun min hrilh mai rawh, tichuan ka la sawn mai dawn nia, a ti a. Yeshua'n a hnenah, Mari, a ti a. Mari chuan a aw atangin a hre nghal a, a lam chu hawiin, Rabboni! a ti a. Lawm lutukin rawn kuah tum pawh a ni mahna, Yeshua'n, Min khawih suh, Tun thlengin Pa hnenah ka la lawn chho lo, a ti a. Tho leh Yeshua chu van biak bukah puithiam lal ber niin a inhlan dawn a, chuvangin a bawlhhlawh thiang lo a, khawi emaw kuah emaw a thiang lo a ni. Tichuan Mari hnenah, Ka unaute hnenah va kal la, an hnenah, Ka Pa, in Pa, ka Pathian, in Pathian hnenah ka lawn chho mek e, a ti va ti rawh, a ti a. Hebrai lehkhathawn ziaktu pawhin mahni a inhlan chawp lai khan a ti a, Hebrai bung sarih chang 27 hi i han bel chiang leh teh ang. Puithiam lal berte chuan nitin mahni sual tan inthawi nan hlan thin a, chu mi zawhah mipuite sual tan an hlan leh thin a, ani erawh hi chuan chutiang a ti ve loin mahni a inhlan chawp lai khan mi zawng zawng tan inthawina chu tum khatah Kumkhua atan a hlan tling tla ta a ni, a ti. Tho leh Yeshua chu van biak buka kan puithiam lal ber a ni a, Jerusalem kulh pawn Kalvari tlanga kan sual phurtu an khen beh khan then thil hlan tukah ngei chuan van temple hmun thianghlim bera lutin ran thisen ni lo, ama thisen chu. Pawm kan nih nan tum khatah a lo hlan tling tla ta a ni. Chhangdawilim tel lo kut chhungah ngei khan lei leh van inremna chu a hlen chhuak a ni. Tichuan puithiam lal berin a rawngbâwl hna a zawh a, temple aṭanga a lo chhuahin mipuite hnenah inchungah thlamuanna awm rawh se a tih ṭhin angin hemi ni vek tlai lamah chuan a zirtirte hnenah a inlar a, a zirtirte chu Juda-te an hlau avangin an awmna kawngkhar te chu an khar tlat a, mahse Yeshua chu an zingah a lo ding a, inchungah thlamuanna awm rawh se tiin a rawngbâwl hna a hlen a ni tih a lantir a. Yeshua inhlanna zarah Adama thlah mihring zawng zawng chu pawm kan lo ni leh ta a ni. Tichuan AD 30, Aviv ni 14 leh ni 21 inkarah khan Yeshua thihna, a thawhlehna leh lei leh van inremna chu a thleng a, kha hapta kha va hlu em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Awle, a tawp lam kan hnaih dawn tawh ang a, kumin 2025, 5785 Anamundi kuma Pentecost chhiar dan chungchang hi han sawi ve dawn ila. Kumin hian Thangdawidim tel lo kut chhunga Hapta Sabbath chu kut tawp ni Aviv ni 21 a tla a, dan pangai ang chuan a dawta ni Aviv ni 22 chu Pentecost chhiar tanna tur a ni dawn a. Mahse, Aviv ni 22 chu Chhangdawidim tel loh kutin a huam tawh si lo a, then thil hlantu kha kut chhunga thil thleng a nih bawk si avangin Aviv ni 22 atanga chhut tan chu a rem lo a ni. New Bible Dictionary in Sadukai ten Pentecost an chhiar dan a sawi hi han tar lang ila, a sap tawngin ka rawn dah a, Mizo tawngin ka thiam ang angin kan let ang a. Sadukai te chuan Pentecost chu kalhlen zawh Sunday hmasa ber atanga chhiar tanin a ni sawm ngana an hmang a. He an chhiar dan hi Temple a din chhung zawng khan mipui zawm turin an ti nghet bawk a ni tihna a ni awm e. Sadukai te khan Pentecost chu kalhlen zawh Sunday hmasa ber atangin an chhiar tan a nih chu. Kut chhung hian Sunday vawi khat bak a thleng ngai lo a, chuvangin he chhiar dan formula hian Pentecost chhiar dan dik kan zir ho kha a thiat hauh lo a, a rawn ti awlsam zawk a, kumin ang case hi a rawn huam tel bawk a ni. Kan vela Rom Kohhran te erawh chuan Pentecost chu Easter hnua Sunday vawi sarihna an nghat a, chuvangin an Pentecost chu Easter-ah a innghat tihna a ni. Nicaea khawmpui chuan Easter chhut dan chu tihian a ruat a, AD 325 ah Nicaea khawmpui chuan Thal Equinox hnua thla bial zawh Sunday hmasa ber chu Easter ni atan a ruat nghet a ni tih a ni a. Equinox hre lo kan lo awm takin Equinox chu chhun leh zan inchen hun lai tak hi a ni a, chutiang hun chu kum khatah vawi hnih a thleng thin a. Thal Equinox chu March ni 20 vel a ni a, Fawvang Equinox chu September ni 22 vel a ni. Tichuan Nicaea khawmpuiin Easter a ruat dan chu March ni 20 hnua thla bial zawh Sunday hmasa ber chu a ruat a, mahse thla bial leh Sunday a inrual chang a awm thei a, chutiang a nih kumah chuan Easter chu kar khatin an sawn hla thin a, Pentecost pawh kar khatin a tawlh hla dawn tihna a ni. I ngaihtuah chiang ang u. Bible-in Pentecost chhiar dan min hrilh angin nge kan kal dawn? Nicaea khawmpuiin a ruat dan ang zawkin duhthlanna chu kan kutah a awm a, a thu kan awia bawih chu kan ni e. Awle, tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt ang a, Lalpa ropui ber rawh se. Kan thusawi te tawp thleng a min ngaihthlak sak avangin lawmthu kan sawi a, a lehpekah chuan Lalpa puihna dil chungin Lal Yeshua tehkhin thu kan zir hma bak te zir ho leh kan tum ang a, min lo ngaichang leh theuh turin kan ngen lo cheu a ni e. Lalpan malsawm cheu rawh se.